I hlimen kawmi hian min hre vek ang kan hnathawh dan hi. Thenawmte pawn in kawngkhar a inhawng hman lo. Na ching khan in ka thap ka thap tawh lo ang ka ti mahse ka sawi chhuah em ka na zel a ni. A hau tak ka ti lutuk a. Aw le, hei hi North hlim en lama thil thleng kha a ni a. Mi bank account khawih che in a lo tih ching pen sak thin a ni. Amah hi North hlim ena cheng mek a ni a. A hming hi Ti Neihsangi kum 39 a ni. Amah hi bank business correspondent a ni. A pawisa tih ching pen sak hi nuaih 35 atanga nuaih 40 bawr vel niin an sawi. A pawisa khawih ching pen dan bera an sawi chu an ATM card leh bank chu a thunzawm sak ta thin a. Mipuite chu ATM card lem zawk chu a pe ta zawk thin a ni. ATM card a tak zawka chu aman a hmang ta zawk thin a ni awm e. Kum kal ta deuhah pawh khan sum khawih chingpen chungchangah hming hliauna a lo nei tawh thin a ni awm e. Amaherawh chu a rulh leh thin avangin Police te hnenah report tu an awm ngai lo a ni awm e. A pawisa khawih chingpen sak te zinga mi Pu Vanneihtluanga nakawm nu khawngaihthlak tak mai a thusawi hi han ngaithla lawk ila. Tia kan thawh chhuah kha a lo hmang hiau hiau ka ti lo thei lo a, cheng sing nga kha midang tan chuan a tam lo pawh a ni maithei, keini tan chuan cheng nuai tam tak ral angah kan ngai a, hmuh chhuah leh ngaihna pawh i awm tawh lo, ni ret a cheng cheng zali han chhut a cheng sing nga kha chu a ngaihna a awm tawh lo, hmuh leh ngaihna pawh hi a awm tawh lo ni, keini ang tan chuan thawh chhuah leh ngaihna pawh hi kan hre tawh lo, tikhan kan nupa in. An chiri te kan zawng a, kan fate te rauh te te an la ni. Chung phei chuanin ah ka nu te ka nu hi kan awm tir thin a, ka nu pawh hi hmei ta a nia, ka nu ta pawh chu khawih sak tho ih kan awm tir thin a, ih a thenawm te ho te pawn in fapa hi a la te si a, nu ngai rual lek a ni si a, zanah te ram in riah san a, in ti khawngaih thlak awm lutuk te min te min dem lek lek thin a, kan fapa thlavang an hauh avang khan ih. An khapui te kan zawng a zan dar 12 ah te ke in kan haw a, ke hnuai dur pheng phung in tikhan a sawi suai chuan rilru hi a na thin a maw kan thawh chhuah dan ka ngaihtuah hian maw ih hlimen kawmi hian min hre vek ang kan hnathawh dan hi thenawm te pawn in kawngkhar a inhawng hman lo na ching khan in ka thap ka thap tawh lo ang ka ti mahse ka sawi chhuah hian ka na zel a ni a hau tak ka ti lutuk a. Awle, Mizoramah hian mifelte aiin misualte hian nuam an ti zawk emaw tih tur khawpin misualte hi an inluling zel chu a ni ta phawt mai a. Enge a chhan, engvang nge tih hi zawhna lian tak a ni. Mizoramah pawh sualna a pung tual tual a ni ber mai a. Chuvangin pawisa chungchangah ngat phei chuan a tuamah hi ring bur lo ila a finthlak hle ang. Kan thiam ang tawkin kan theih ang angin i fimkhur tlang zel ang u tiin kan han inchah nawn leh a ni e.